Voin hian beginner department ten Zirlai somni parukna ṭawngtheilote TIHDAM ti kan zirdo na ni Thil du twin neihte hian in nu le in pate hnenah in soi ngayem ani le in ṭhiante nen in inkawmin in inbe chinem o kan inbia a kan du kan soi chin ani tiru kan vannei a kan ṭawngtheia Engkim kan du zong kan soi thei te hi kan vannei hle ani mi thenkhat chu ṭawngtheilo an oma an khongai thlak a an du zong te an soi ve theilo ani voina hian ṭawngtheilo khongai thlak tak mai pakhat chanchin kan zirdo na ngun deuhin in lo ngai thladon nia Isua rongbol lai khan damlo chi sang te kha khongaya atidam chin ani kan zirlai masa a te po khan kan zir to a bengong te atidama middel te po atidama ni kha tiru voi khat chu Isua zinna kho pakhata hian ṭawngtheilo hi a oma kutzai zir chaulo chuan engma asoi theilawa a khongai thlak ani thil soi ve te po achak mang ma se asoi theilo tlat maya mi te chuan a ṭawngtheilo na chan chu a ko chunga ramhuai a omwang ni in an ring ani ni khat chu ṭawngtheilote omna khwa chuan Isua alo kala Isua alo kal ti an hriat chuan mi te chu an tlan khoma Isuan damlo ati dam thu te mithi a kai tho thu te kha mi te khan an lo she to ani chu wangin damlo te chuan Isua chu an ron pana an lo kal sup mai ani ṭawngtheilo nu le pa te po khan Isua chanchin mi soi an lo she ve a an fa ṭawngtheilo chu Isuan ati dam thei an ring tlata Isua hnenah chuan an ron hruai ve ani Isua hnen an lo thlen chuan mitam takan lo oma ṭawngtheilo nu le pa te chuan Isua hnenah an fapa chu TIHDAM sak turin an nge na Isua chuan ṭawngtheilo a hmuh chuan a khongai a ti chuan Isua chuan a ko chung ramhuai chu chhuak turin thu a pe a chhuak ro ati a ramhuai chuan Isua chu a hlau a chhuak ta ngala ṭawngtheilo po chu a lo ṭawngthei ta ngal maya amakin ti ani le alomin ringem alom a mi te chuan Isua thil ti chu an hmuin makan ti khop maya Israel te zinga hetiang hi an hmungai lo ti in an soi huai mai ani Isua chuan ti theilo anei lova ama ring tu te po in Engkim an ti thei ani pathian thu kan oya wangin kan rama ramhuai an omngam lova ramhuai no bo na thaber chu pathian thu oi ani thuvon Matthaia bungkwa changsom thum pathum ramhuai chu a hno chwa vele ṭawngtheilo chu alo ṭawngta a